Kan tawng fuh nawlh a hei a dangah aw aw hei a nu ber hi kan zawt hmasa phawt ang hei hmel pawh tha khawp mai camera ah phei chu an pa hi reng a inzawk nawn lo thei lo chuan hei a hnathawk zo hlim pawh tih hi nia. Aw Immanuela kha ni mai ma. Aw aw Immanuela e kha tha deuh aw le le tha deuh in min chhan sak a kan lawm hle mai um sak ve e Immanuela an mai aw aw e lawm lutuk e duh zawng kha maw aw aw e nu hi chu support tha hi um a lo e lawm e. Pa fel deuh mai chu hming chung hnungah a lo awm a hei Mizo Idol hi an khai thli tawh hle mai a tunah hian top three a ni tawh dawn a hei ih Lalneihpuii leh Emmanuela leh Zomuansanga a tunge idol tura han rin leh tha han tih kha mai an hrilh lawk teh se. Aw aw neihpui tha tih ni chu e hei ih a buai hrih em mai a chuti chung chuan an chhang thei lo awm khawp mai umm Emmanuel-a maw aw aw Emmanuel tha tin naupang hian an hre riau a zai tih hi umm heta an muan a lo awm a kan khami ringawt inchhan kha chu aaa a har lutuk lo a a tha tih ber kha mi han sawi sak ve lawk rawh se hi muan a hi nula nge nge neihpui kha aw neihpui tha tih ni chu pa zawk a lo awm a ih top three a ni tawh a Mizo Idol neihpui Emmanuela ih Zomuansanga tha tih ber kha mi han sawi sak ve ringawt teh se. Idol tura rin kha. Neihpui kha a pha ber mai lo ami? E a va han lawm em em. Umm e tha deuh kha min chhang leh. An fel ania an bright ania hei ih chaw tih pa ho hi bright tak an ni. Aw hei Mizo Idol top three ah hian thiam a tih ber kha khawngaih em em sawi sak teh se a duh leh lo hawi lo se. Tha tih ber. Idol tura an rin khan khawngaih mai han sawi sak lawk teh se i hei ho tunu hi idol tura rin ber kha idol tura rin ber khan sawi lawk ringawt rawh rin ber pawh ka nei chuang lo aw nachin tih tih na kha chu Emmanuel kha a thiam Emmanuel-a chu thiam ka ti lutuk a maw mahse idol tur chuanin a ni ang chu ka ti chak thei chuang lo i rin dan kha ka sawi thi e ka ring I thlir dan kha ka hre thiam reng mai a, kei pawn i thlirna kha ka thlirna a nia, aw control leh a aw vel chu mawi ber ka ti a thiam ka ti mahse tlemin ih a mipa aw puitling ang kha a awm lo nge mawni ka ti ve deuh kei pawn maw kha kha idol tur chuan a ni thing em. Pu Zohmingliana lo awm a, a hnathawk a chawlh lai tak a ni a, hei tunin idol neih mek a ni a top three a inkhai thli chho tawh a, an final dawn hnai tawh niin a hriat a, chutah chuan Emmanuela van ehh Zomuansanga Lalneihpuii te pathum an lo awm a, hetah hian tunge Zaithiam ber a han tih leh idol tura han rin kha khawngaihin min han chhan sak lawk teh se an han request ve teh ang ani hi. Umm a zaithiam tih hrim hrim ah chuan ah Lalneihpuii a zaithiam ka tia a aw pawh tha ka tia umm. Emmanuel-a kha a aw a nalh ka ti thung a, a nalh ka ti a amaherawh chu a zaithiam chu ka ti zawk lo. Keimah chuanin idol atan chuanin neihpui a awm ka ti zawk. E lawm em a, hei tha deuh min han chhang a, a sawi thiam viau ang a thlir thiam a zai zai lampang hi Amaherawh chu viewers ngah kha kawng ro a su leh dawn a nih hi chuan ih a dan chu neih kha dang mai thei. Viewers kha Emmanuel khan ngah hmel leh zawk deuh tlat a. Aw ih mahse a hrim hrim ah zai thiam kan tih ber kha a thiam ber kha a idol kher lo thei a chumi ah chuan Nia i sawi chu ah dik thlap pawh ni se ih a idol kher ang tih kha eh a chiang lo va a hriat lo a i sawi ang chu dik chiah a eh hetah eng nge ne vote te pawimawh dawn a umm e lawmawm lutuk e. An lo chawlh lai tak a ni a hei biakin B_C_M biakin bazar office an lo chawlh lai tak a ni a hei thawktu te ngailo ngailo a interview tih ah hian thaitih zawng kha ka zawt diat diat dawn ih hetiang aw Pu Zosanga kan han zawt phawt mai a tunge tuna idol ah hian hei top three a ni tawh a Lalneihpuii ih Zomuansanga Emmanuela aw tunge idol tur an rin leh tha tih zawng kha mi han sawi sak lawk teh se ani aw ani hi thil thlir thiam a nia Zafir club kha a chhuahsan tawh a tun hma chuan drama an uar ve fiamthu drama kha Pu Mapuii te nen. I hria em? Um um. Zafir Club a mi chu hria em? Um um um. I maw? A le le. I an comment dan te leh mithiam zawk te sawi danah chuan Emmanuela kha a idol an ring ber a, a ni mai ang chu ka ti kei pawn. Aw le le. Chu chu ka chhan theih dan te ni mai se. Emmanuel chu a ri tam khawp mai nia. Ah awle lawmawm lutuk aw pu engzama ai duh ber kha sawi ve tawp rawh vui khat man zai hi ka ngaithla lo maw ka la en lo reng reng a a buai lutuk a chhungkaw indaih lohna avanga en lo mai ania pu chunga chu hei pu chung liana kan han zawt veng kha zawhna kha helai mi kha hei thai tih zawng kha sawi ve tawp a ni mai Hei chu ar lal neih pui kha ka duh deuh bik a maw ar lal neih pui UPC tih te khan an sawi sel deuh a UPC lam UPC kha mah chu ni lo mah ila ka tan deuh tlat a ni le le turah kei chu ka ngai mai le lawk nge a hriat ang ang kha mi an chhan sak ve Ka en ngai lo hrim hrim a en ngai lo ani pawh chhungkaw indaih loh na vin en lo pu hming sang a A hla zir te pawh kha a nia an hla sak a zir han maw chuan a ral neihpui mi kha ral neihpui aw kha Kristian chhungkua tih mi sak kha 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 ih a thiam ka tia chuan tunah chuanin amah kha ka beisei na sang ber idol ah chuan maw. Idol tur chuan i han beisei ber a ni. Khatiang kha awm ve lo awm tiraw? Aw mawi aw control thiam Top three chin tawh hi chu thlan te thiam te har tawh a. Thiam tih ber leh idol tura rin kha a dang thei tlat ka hrethiam. Idol an tung e idol pakhat na i rin idol tur i rin e ka pu mawi en ve ngai em ka chu bawk chu ni mai ka en mai lal neihpui idol turin an ring anih chu. Lal neihpui kha lal neihpui a ring. Hei hnem hle mai hei hi innei innei tur an lo order a a hming pawh ka hre tawh lo tih hi umm a hming pawh ka hre lo hei hetah hian hei hei tah hian hlai pui pui in te a chuan an ur ta a. Hei te an zai a pakhat hi umm hei tia vel nge tih kha chu a hriat theih hetah chuan helaiah hian an han ur a hetah hian pakhat a awm a pahnih hi pahnih hi. A buai viau na in kan han in zawt lawk a Mizo idol neih mek tunin top three a inkhai thli tawh a tunge idol tura an hming kan sawi chhuak ang a ih tuna top three te hi chuan ah khata tang khan a buai hrih em a a rilru te a lo indaih lo Lalneihpui a nia chuan Emmanuela Zomuansanga chumi te pathumah chu tunge idol tura rin kha mi han sawi sak lawk te se khawngaihin Lalneihpui a a a e Lalneihpui a ring a nih chu a lo awm e.